nurse na hi kumnga ai rei ma kalo thok ve to thilpa ngai lo tak tak han soi fia mai ngai na kan ria si lo hi ka muin kalo tong ve to thina tuna ka thona hi damdoin lian pa ngai takania dementia care bi khi building randewina oma building a chuan ain kol tu chokidar kan tiang kha a cheng ngal boka chu building a mechia pakhat chuan tuemoin arum lai chu aron me chen thule a khumbul vela te haron kala chutiang huna chuan a che thengai ro thu te haron soya a thin rim hla box si chuan thade wina room chu chuasan turin lo ril thina a tongkam le chiat zia vel hrim hrim chu anui za thlak hleya keini ho chuan dam loemo staff then khat anon kalaniang kalo ti sakmaya ani chuan soi zelin arum chunga bungrua ama chawa a choi zo haulo tur te chu aloin hung son thina batile dokan then khat te chu pona aloin da chuak dai thin ti te soya keipo aruma hian ka kalve to ka kalapiang hian a chan han soi tur om si lo hian ka hmul thi te hi ading le suau mai thina ni nikhat chu ka duty hun top don nai to lama chuan chu building en kol tu box chu aron kal le ta a mela chuan omnuam lo mel de hi puwa chuminia po chuan arum lama chuan ka vakal pui le ta ni arum kong khar kan han hong chu room lai taka chuan chair chu ngil de mai hian aloin rem tlar put maya abula chuan he thil hi ATM ni ka tia ani chuan ati ni lo thule amu hi la har chuan tuemo korwar hain lo en reng thule chumi chu aphun bulbula anti vekani hi atimol mola tu tena moti kati chuan inungami te khan anti vekalo maron ti ani chu asoi lai te chuan karap khop maya kalu te chu ana ut mai chu tiang thila thlen nuwa chuan chu nu chu ain son chuak ngala chumi nuwa chuan na thok dang anron thar leya arun tu lampan chuan ka hruaya kong khar kan su khong chu bungrua zong chu alen rom khom ne ta vek mai ni chu ka hruai ber la chu atlan chhechak em mai le ngala a na po a tho tak tak ma chuan abang le ngal dei mai ni keipo hetiang thila thlen nu thariat na ka bang ve ta ni kumkomi kani line kapa chu na thok tura California pan line truck nen chuan an accident a truck chu alum thui hleya accident na mutu te chuan adam chuak chu uwan nen ti thuan soina sakhop mai damdoina chuan ni som chuang zet mai anin kola Colorado cheng kan nia damdoina tanga aron chuan nuwa chuan a tha chaklo ema wangin damdoina bok chuan kan lut le ta tin makdo mai chu kan pu pakhat bula chuan amumang chungchang lo hrila amumanga chuan thilvir kwal pupuk maya hen lo chuanga chuti la chuan mi pakhat hi har satna nei mi lo hian ron kala chupa chuan pathian ani thule ani chu hun thadang pe kani tur thu te haron hrila kapa nen chuan tongtrai na te han nei du na kapa hi sa khona lam ngai sakvak lo hani ve thina mumanga nei nuwa hi chuan pathian chu lalle chandam tu apom ve ta ni mase kapa chu ni thum ni a chuna boral vele tamaya kanuin amu thaim ti vain ro min tia ka vakal chuan kan awa ka soi boka mase kapa chu alo thi der to mai ni chu makdeu mai chu kapa ni hian kapa thi ma jana hian mumanga lo neya chuta chuan aunau pa thi to hi lo muwa ani chuan engti tura ron kal nge ani azo chuan tuemo chung ko jinga mi chu ron hruai tur ani thuwa lo hrila awyom lo pointi mai thei ma se thil thleng tak tak ani e khatia kapani kapi na amu manga soi chumi hnu luka kapa thita nen kapa kha ron hruai tur chu ron kal tak tak te po ani ma na le ka chena building hi upave to tak mai niya kumsang khazakwa somsari vela sakto ni in a building a room pakhat chu kalu aveya room danga omve te chuan ka room chu a rang thu min hril thina min soi thai mai tura ka ngaya keipo chu kanui liam ve mai zela ka oma tanga thlave nuwa po han hlo tur thil dang lam kala mulowa ma se hun rei vak lo nuwa chuan thil chu adang lam tatlat mai le
ni khat chu karuma chuan ka thian nu nen kan oma eng emo kan soya kan ti tui viau lai chuan a thoma chuan Naupang ni mai tur hi aron tlan thom kan hreta thut maya ruma chuan ron tlan nu tin chak deuh mai hin a tlan chuak lea blanket khuma ka the vel vek le mundanga pon ho zong po chu chuata chuan aron tla thla vek mai ni chu thila a tho ho si lawa tin tukverin hong awm mi lo boka puan tla ho la chu han tla satlia po ni lo hian pai tu omang mai hian a in the thuai mai ni dokana paper ka da ho po vor dar tu omang mai chuan a dar chuai mai boka Naupang ron tlan thom ni om tak chau kha kan hresia thil thleng chu soivi a har sa khop mai karuma ka umpui ka thian nu nen chuan kanin en rengot maya han soi mai tur po kan hrelowa thok le khata har chuak thutin pona chuan kan tlan chuak ran dun te sin kan ni aliam chuan ka thian paron lenga pona chuan thla la kual vela a soidan chuan a taksa lang vek thei tu chana camera chu a seta chuti lai chana bula chuan Naupang langtlang vek thei ti maya chu chuan aron kalpel lai a moni chu ka thian pa chuan lona chang po hrelowa thingzara te chuan a zuang kaya boro ka chuan a tham ral zui tamai ni na soi he thil thleng hi a maluka ka thian nu nena kan thil ton len khan a in kung ka in ka ringa a hnuwa han muemo a thom hriat po hi he building ka chung hian ka nei le ta chuang lopani kumsang ni pariat October thla ka thil ton mak tak mai hi kan soi ve le te ang khati lai khan kumsom ni pahnia upa ka nia school ka thian pakhat chuan an khuwa jalor rajasthana ansa khokut navradri an manna telve turin min soma keila hanjin veiwa thil thar kala hriat ngai lo hriat chak chi kalo ni boka soinon ommi alo chuan kalo o chiang khop mai basa darkar somni chuang zet mai kan chuan nuwa chuan khote ve tak mai hi kan thleng ta hlol maya a mingero ka hreta chi lowa ka thian pa chuan chu khuwa chuan devi puja anti chu neyaduwa in chu tlalam dali vela kan thlenga hetiang lampang hi karin zong ani ve lem lowa chuina lo om nula chu an pathian devi chon mala soma mi har satna le boina an to te chanpui thei tuwa atangta ni na soi nge ni chu munan thil ti zong a chuan ka tel ve zela puja la chu zandar som thleng don chuan an neya ka thian pa la chuan chu muna cham chu adu thu ana soi tak deuh dewa ma se ke chuan Bombay ya atu ka let le ka du thu chun ka chang ve a ti tur poimo ka nei ve bok nen ka thian pa chu ka min ve thei ta shama chu khwa tang chuan bas lo chan na tur Mount Abu chu kem za som ni lai la nia chu tiang Zanlaiah tlai to a chuan chu muna kal chu a har sa don hlea tin akar laka chuan khwa chu a khat em to bok atopa chuan mi pakhat min pui thei tu tur kan hmuta hlok maya atlai to bok nen a hlo po ni danga hlo let kan pek tur thu kan hril boka chupa chuan mini somthum vel min nga kula Mount Abu phan chuan kan kaldon nia atia ma se kan bula lo om ve ho te chuan zana chuan kal lo tur le an mani ngei point thil pa ngai lo tak tak an ton fo thu chu an soya an mel hanin mai po chuan an ti tak tak mel khop mai min roi tu tur la chu mini somthum ti si khan darkar khatle chan ve hnuwa arui deuh chung chuan aron let le ta jip pol upa ve deuh to nen chuan chung mun chu kan chhuwa sana ka thian pa chu a phur vak lo ti ka va mu thiam ngal maya ani chu a hnunga thuwa kei driver bula ka thuwa kanin koma driver po tong du ngang mai kem som panga vel kan tlan hnuwa chuan kong chu a cheto khop maya kong chia kan tan lai chuan ka beng bul te a chuan mi tuemo ron au om ta thian ka hria ka ngai sak mai lowa mi pathum lai kan chuang hawa tuemo ber chu ni tura ka ngai maya anu dewa chuan au thom chu ka hrele ta ka thian pa lam chu ka hoi wata ani la chu alo mu tuiro puisi driver lam chu kanen lea ani po chuan ori chu alo hreve ni ti hriat deuh mai chuan milo en let ve reng mai ni chu driver chuan a hlau ve hle ni nge yang accelerator chu apam vak maya kong chia po kan soi to lo
kan tlan chak to khop mai chuti lai chuan kan motor hnung lama chuan nui ri chuan min zui zela driver chuan nung lam hoi mi lo tur chuan min hril ngal bawk thil thleng chu kala ton ngai lo ani bawk nen rin chu harsa ka ti khop maya mi nan ton min hril ni se ka oi kher lo wang le chuta kan ma lai chuna chuan mi tuemo loading chu kan va hmuwa kan side lo lama chuan mi pa ni ngei tur chu a loading reng maya kan en reng lai chuan a bo ta dai maya driver chu atlan chak suta mount abu po kan thleng ve ta khang nui thom le kan mi hmu te kha khuwa mi te na an ton hriat min hril an lo hriat fo wang kha ani ve nge in kei point ka ring ani tuna ka soi tur hi ka thil ton to chuan ala danglam ber ome kei hi rol thar mai kalania kanu nen kanui bul pahni nen kan cheng howa keima chawa ka hmu po ni big lovin kanu po hian alo hmu ve fo to thina zan kha chu Zanlaiah kamu chu ka har hlol maya chuti lai chuan chokalama chuan tuye monom ti hriat deuh mai hian no le bungbel dang te chu ari rokrok thina kanula kabula muwa kanui ho thil tin don lo ti chu ka chiang ro puisi thla le ramhoi lampang ani rin ngai na ka hremi alowa tin hlona ka nei mi alo bok fia tum chuan ka tho chhuwa ka tho dona po hian thom chu ka la hre renga ma se chauka ka bathlen chuan tu ma reng reng an lo om lowa no le bungro dang po khoi son an ni lo boka amak chu ka ti khop mai anu da ya zan khat chu thom ka hrele ta chumi jana po chuan kanu chu ni mai tura ka nga ya kei po ka tho chuak ve nga la kanu chu chauka chuan va mu tum kani ma se min hnung chhon zonga saruak veka me che pakhat loading chu ka va mu tamai ni chu tinge kanu chu tunang huna te hetianga ti chu ka ngai tuana ron lu tania alan dan maya chuan kanu ni ngei chuan ka hria nu tia kana urwal chuan ka o chu a hreve ni nge yang a thil ti lai chu top chut maya kanu la chuan ro matang chuan enge ni ta aron ti dai box sia kanu room kong kharin hongri chu ka hrengal zat bok launa chuan ron man nga la chumi chu kalam ron hoin melemo servel po engma nei lowani chu ka hlawlu tuk chu kawring te sin en po ken zui ngam to lowa kanu chuan ve en zuin kong khara chuan mi chua kanom ni om deuh hian kong khar chu ria ma se engma in hongemo hom lowa hemijana hian kanu bula kariak ta ni chutiang thil ka ton hnuwa chuan kanu po chuan Zanlaiah tho chuan thom lo hre ve lea a thil tonero min hril thadu vak lowa a mela ero a hlau ve hle ti chu ka hre theya a hnu daya min hril le dana chuan zana arum kong khar a lok vek chu aloin hong hu maya tin light zong zong po chu aloin on vek mai bok ka ti ni tura ngain ka ruma chuna ron pheya kei chu ka lo mutui khop maya ka bulla ron thlen chuan ka rum bangkila me chia ni ngei tur a mel mu thei silo saruak vek lo ding chu va hmuwa kei chu min kai tho tum chuan min lo soi vak vaka ma se ka lo har thei mi alovani ome kanune na kan thil ton chu ka ngai tu mai maya amak ka ti angreng saruak veka aroin lan chu amak na ti zual tu nia anuwa chuan kanu chuan in chung mun sang sanga thla chu awmna in son kwal zut zutin a hmu thin thuwa soi lea Christmas anaya mun danga kan zin ta daya kan let le nuwa po chuan engma kan mutangai lowani kanu chuan college an kan line a thian tenen thlaraw biak na oija bot anti manga thlarawan biak to thule a thian te ho chuan thilpa ngai lo tak tak an ton thule ani po an thlaraw biak awanga chu thla chuan ron zui ta ni anga yani he thil karon soi chhona chan po kanu hian mani mai khan he saruak thlaraw hi a hmu le wanga niya hemi tum phe hi chuan kanui pahni te po chuan an hmu ve ni nge yang an bau na sa hle ni in kanu chuan min hril